Elite Thinghnai channel lo thlir thin tute chibai u le. Thinro chungchang an sawi la. Thinro tih hianin a hming ringawt pawh hi a hlauhawm a. Ni e, thinro hi a hlauhawm reng a ni. A medical term chuanin thinro hi cirrhosis of liver an ti a. Thinro tih hian hemi kan thin nem tak mai hi chhan hrang hrang avangin a lo khal a, a lo sak a lo sak khat ta ti ila a dik awm e. Zu leh thil dangin hemi thin a khawih hian thinah hian ser a insiam a, hei kan taksa te pawh kan lo inhliam a, kan lo inti palh a, tianga ser a insiam ang hianin thinah khan ser a insiam ve zel a, he thina ser insiam hi a nasat zel chuanin thinin hna a thawk thei tawh lo thin a ni. Hemi thin rovin thin timuar tih chhiat hi a siam that thei tawh lo va, hriat chhuah hma a enkawl hma a nih loh chuan a chhe zel tur a ven theih thung ang a. Thinro nasa tawh chu hemi thin thlak kan tih mai liver transplant kan tih hi a ngai tawh thin a. Hemi thin thlak kan tih mai liver transplant ti tur hian hi hi thil hau tak tak mai a ni a. Sum leh pai tam tak sian a ngai a, thin donate tute pawh a ngai a. Thin hi kan taksa peng pawimawh tak mai a ni a, a tawi thin chungchang hi video te pawh ka sawi nual tawh bawk a. A tawi zawngin kan thin hi hemi kan taksa atanga bawlhhlawh leh tur pai chhuaktu a ni a, hei bakah kan taksa mamawh hrang hrang khawl khawmtu a ni a, kan taksa ve himtu pawimawh tak pakhat a ni. Thin a ro tawh chuanin thin a ko tlangah kan dak reng tawh tih tih hriat tur a ni. Thin ro zin zu in mite pawh kan tam a, zu kan in nih pawn thin ro lo tura kan inven a pawimawh. A chhan chu thin ro nasa tawh chu liver transplant tih a ngaih tawh vang a ni. Thin ro lan chhuah dan Thin ro hi a tan tirah chuan leh a nasat hma chuanin taksa hianin a lang chhuak lem lo va, tin a vei a nei te pawn insawiselna an nei lem lo. Nimahsela a lo nasat hnu chuanin hetiang te a awm thin a, taksa chauh ngawih ngawihna Tin, taksa pem atanga thi chhuak awlsam intihpalh hlekah thi a chhuak pur pur a, a tawp har thin. Tin, hemi inkhawn palh hlekah te hianin kut leh ke vun tiang te hi a lo duk hma thin a. Tin, vun thak neuh neuh, allergies vang pawh ni si lo, hemi vun datna vang ni si lo a vun thak neuh neuh te pawh hi a awm duh a. Tin, mit mai ni lo vun te tiang te kha a lo eng thin. Tin, pum puar hei hi zu in mi ah hian a lar a hluar khawp mai a, zu in nasa ah hianin pum te pawh a lo puar ul a, mi pum chhunga tui awm siak chhuah ngai ang chi hi. Tin, chaw ei tui lohna, tin luak te pawh a chhuak hlui thin a, ke te pawh a lo vung thin. Tin, a nasat zel chuan rilru te pawh a lo mumal lo va, tin kan vunah hianin a bik takin awm velah hian vun sen deuh tiak maimawm ang deuh te pawh tiang hi a lo awm thin a, kha kha a lan chhuah dan tlangpui chu a ni a. Taksa hliam a awmin hemi taksa in insiam that a tumna lamah ser a lo awm thin a, kan hre vek ang a. Hetiang chiah hianin thil hrang hrangin kan thin a lo khawih hian Thin insiam tha turin thinah ser a insiam belh ve zel a, thina ser a nasat poh leh thin hnathawh kha a chak lo ve zel a, a tawpah chuan thinin hna a thawk thei tawh lo va, tuna kan thupui thin ro kan tih hi a lo awm ta thin a ni. Thin ro awm chhan tlangpui, thin ro hi inthlah chhawn theih a ni ve bawk a, inthlah chhawn theih natna hi tam khawp mai. Tin, taksa a iron tam lutuk vang. Tin, anemia thisen tlachham chungchang te kha kan sawi a, tiang kha a damdawi pakhat chu iron a ni a. Iron hi kan taksa hian mamawh viau mahse, kan taksa mamawh ai tam kan lak luh erawh chuan a mi thin ro kan nei thei a ni. Thil eng pawh hi thil tha pawh hi a lutuk chu tha lo tih kha hriat a pawimawh a. Tin, taksa a copper tam lutuk vang te pawh a ni thei. Tin, autoimmune natna hemi chungchang pawh kan sawi tawh a, hei vang te pawh a ni thei a, taksa a sugar metabolism dik lo hemi zunthlum nasa vang te pawn a ni thei a, tin zu in nasat vang a ni thei a, hei Mizo zingah chuan a tam khawp mai. Hepatitis C vang te, Hepatitis B, tin ka lo sawi tawh non-alcoholic. Fatty liver disease vang te pawh a ni thei a. Tin, meat tui kan tih mai hemi bile duct hemi kawng tha lo, tin bile duct hemi khawng meat tui hemi khawng tlat vang te pawn eng te pawn thin ro a awm thei a ni. Chuan a complication tih la thin ro enkawl that loh vanga thil awm thei te, thisen sang, hei hi thin vang khanin thisen thin tha lo vang khan thisen sang a lo awm thei a, hei hi portal hypertension an ti a, hei bakah ke vung a awm thei a, nichina kan sawi pumpuar ascites kan tih ang chi kha a awm thei a, tin la vung Splenomegaly kan tih ang chi hi a awm thei bawk a, taksa atanga thisen chhuak, thisen put tih ang kha a awm thei a. Tin, taksa natna dotu khawl chak loh vangin natna hrekin taksa a khawih thei a, infection hrang hrang kan nei thei bawk a. Tin, thin ro enkawl loh vang hian thluak vung a awm thei a, hei hi hepatic encephalopathy an ti a. Ni khaw hriat lohna te pawh a thlen thin a ni. Meat liam, thin lian, ru mawih kha hian te pawh ka thlen thei a ni. Zu vanga thin natna, alcoholic fatty liver disease te, tin alcoholic hepatitis te hetiang nei tan chuan thin a ro hma, cirrhosis of liver kan neih hma a zu in tawh loh tawh loh hi damdawi tha ber chu a ni ngei ang. Zu sim chuang lova damdawi ei ringawt hi pawisa insiam thlawnna khawhralna mai mai a ni a, tangkai vak lo. Zu vanga thin natna neiin zu a inchhunzawm zel chuan tawpah chuanin kan sawi cirrhosis of liver hi a nei nge nge thin a ni. A enkawlna nichina sawi ang khan Thin a ro tawh chuan a nasat tawh chuanin damdawiin hna thawk thei tawh lo. Mahse chumi hma chuanin a nasat lutuk lo chuan enkawl dan te pawh a awm ve a. Milk thistle hei hi silymarin tiin a mum te pawh a awm a, thlai atanga siam a ni a. Hei bakah thlai tho liquorite zung te pawh a tha a, sisandra te, astragalus te, chelidonium te pawh a tha a, carica papaya a tha a. Carica papaya hi hemi thingfang hma hi a ni a, thingfang hma hnah chungchang hi ka sawi tawh a, video ka siam tawh a, a en let thei ang a, Cardus marianas te pawh a tha. Thinro cirrhosis of liver enkawlna hi a awm chhan a zir hi a ni ber a, chi al ei tlem tur a ni. Ni khatah sodium milligram sangkhat zanga atanga sang sanghnih zali bak ei loh a tha. Chu chu a tlangpui thuin thirfian te khat chan ve vel a ni ang chu. Chuan nachhawkna hi hian thinro a ti zual zel thei a, nachhawkna insu a pawimawh a. Zun tamna diuretics te hianin hemi taksa tuiril leh chi al tam lutuk te pawh hi a paihchhuah paihchhuah pui thei a, pek a tul thei. Hemi atan hian spironolactone te, furosemide pek kawp te hian ke vung leh pumpuar taka tih zia awm thei. BP san chuan beta blocker ang chi kha pek a ngai thei bawk a. Thisen zam puar emaw, thisen zam atanga thisen put emaw awm chuan hemi tawn, khami ligation kan tih te pawh hi a ngai thei a. Thinro natna nei te hianin taksa mamawh thil tam tak an tlachham fo a, hei vang hian Protein, vitamins leh minerals te pawh an mamawh thin a. Hei hi ei leh ina kan lak lut thei loh chuanin a damdawi mumang te pawn ei tur a awm a ni. Thinro enkawl nana pawimawh hmasa ber chu zu in tawh loh a ni a, zu in mi tan chuan. Tin, zu in reng chung zu in reng chunga ah chuan in enkawl hianin awmzia a nei vak thin lo a ni. Tuisik thianghlim in tam tur a ni. Caffeine telna reng reng insum tur a ni. Thei leh thlai thar lam ei tam tur a ni. Heng bakah purun va te i a tha a, green tea in thin te pawh a tha. Chuan nimbu tui te a tha a, apple cider vinegar in thin te pawh a tha a. Tin theiah leh thlaiah chuan avocado te, bulsen te, carrot te ei tam a tha a. Thlai leh thei thar lam tui sawr te tih ang ei in tam hi a tha vek mai a ni. Potassium tamna hemi kawl bahra, balhla, tomato, bean, spinach tih ang te pawh kha ei tam a tha a. Meizial zuk tam tam lo a pawimawh hawp mai a. Tin, kawng sir leh thingpui dawr vela ei tur an siam fast food ang chi reng reng hi thin tan a tha lo deuh vek a, insum a pawimawh a. Chuan eitur sawngbawl nasat processed food kan tih ang chi leh. Hemi a chhiat harna an telh ang chi tiang te hi ei tlem tur a ni a, hei tin leh bura an pek ang chi te. Tin, a tawp berah chuan kan tarlan tawh ang khanin thinro, cirrhosis of liver kan tih hi a nasat tawh chuanin liver transplant tih a ngai tawh a. Chutianga kan awm kan duh loh chuanin Hnam a pakhatna chuan zu in mi kan nih chuan zu in tawh lo emaw in tlem emaw tin nichenah a chhan pawh kan sawi kha khatiang te kha insum a pawimawh a ni.